Phuba lakna rapthlak ziaktu ke ngaihte a phuba lakna hmasa chu unau hmelhai an tih hun bawr velah chuan Pi Mawii te thian dun chu luhka hmawr a thu in an titi sap sap a. Pi Mani chuan, Thiannu Mawi, kan zan in boruak hian ka ngaih a ti tha thei thlawt lo. Ka awm nawm lohna chhan tura puh mawh tur lah ka hre si lo. Ka ṭim leh sung sung mai ṭhin a. Thil eng emaw tak lo thleng tur hriat lawkna ka nei a ni. Mak ka ti tak zet mai. Ka awm a nuam thei mawlh lo, a ti charh charh a. Pi Mawii chuan, Ka ṭhian, i sawi ang khan Pu Saia kha pa ṭha tak a nih tehlul nen a tual thih dan te lah kha ka rei. Tun maiah te khan a hmel hmu te in ka inhriat ni. Heti tak maia a thla ni awm tak a han hrang pawh hi awm lo a ni bik lovin a nia ka hriat ni. Ka lo ngaih ve dan mai maiah chuan he thla an tih fo hian tuma nei a nih dawn hi te ka lo ti ve mai mai a. Zan inah erawh engmah ngaihthat lohna ka neih pawh kei chuan ka inhre hran lo nain ka mitthla ah erawh a cham ve reng tho mai. Enteh ka thian, keini tar chak lo ti ti khawchang mai mai lo ngaithla ve ni awm ang hrimin kan chhak thing zara bak pawh khi a uai then nulh nulh khi le tih pah chuan a han mit sir zauh a. Chulam chu ka han mit mei ve thuai a, engmah erawh ka hmu ve chuang lo va, zan chu a rei deuh tawh avang chuan mut tum chuan in lam ka pan a, chumi zana mi pahnihte titi chu ka ngaihtuah a. Rei lo te ah chuan ka muhil ve nghal chu a ni ta mai a, zing taka kawngkhar rawn ti ri dawt dawt ri chuan min ti harh a. Chutianga hma taka lo leng pa mak ka ti deuh a, thil awm dan te ka zawt a, ani chuan zan lam thil thleng chu a phul pui hlut a, a ka hnawh nan tiin thingpui hlui pah chuan ka hrethiam e tih pah chuan zan lam thil thleng sawi tur chuan ka mit sir a. Nizan khan kei pawh leng lovin naupang lehkha zir ka awmpui a, an men rei vak lo avang chuan an muhil ta mai a. Kei erawh engvang teh reng nge ni dawn ni, ka muhil thei der lo mai a. Inchhungah chuan ka vei tawn sek a, a kha tawkin thla ral tawh lam chu ka thlir leh zauh zauh thin a. Chutih lai chuan chhum hmuh tur awm hauh si lo hian kawl chu a phe zuai zuai reng a. Kan inchung zawnah chuan bak a nih dawn hi ka ti mai a, a thlawk kual zuai zuai reng bawk a. Zan a rei tawh avangin a reh thuap reng bawk nen ka muthilh theih tlat loh avang chuan tukverh kawng ka bula thuin thla eng ral lam ka thlir ve ta mai mai a. Chutih lai chuan bak nia ka hriat chu a la thlawk kual puat puat reng a. Thawm dang hriat chu nei lo mah ila. Ngaihthat lohna chuan min rawn ṭham ur ur reng a. Chutih lai chuan u ngau a nih dawn hi ka ti mai. Ring tak tak hian a hram vak vak reng a. Kan ar chhiara ar chu an ṭik dial dial reng a. Kan pahniha mithiin a kan riah lai te kha ka hre chhuak zuk a. Mu ta lovin ka meng tlang a. Mahse khawvar dawn ṭep khan zualko hmel an lo lang a, Kei pawh i hnen lam ka lo kal ta vang vang a nih hi tih pah chuan a ṭhut hmun aṭang chuan a tho thut a, ngawi reng chuan kei pawh chuan ka zui ve ta nghal a. Ṭawng duh leh mi biak lum lam peih tak mah ni ila, hemi tuk kher hi chuan ka ṭawng tlem hle mai a, chhiat tawhna hmun kan han thlen chuan rin ai daihin mi an lo tam tawh a. Inchhungah chuan kan lut a, chhuat laia mithi an zalh chu ka en ran a, ka mitthla ah chuan ka thil vei mek te chu an lo lang zut zut a, an liam leh duak a, zan lama pitar pahnih titi te chu ka bengah chuan an lo ri nawn a, phuba lakna hmasa ber chu a lo thleng tan mek a ni tih chu ka hre nain chhuat laiah chuan ka ding ran a, thlarau hnathawh chu lawmpui chiah lo mah ila Demna lam reng reng chhak chhuah ka tum lo. Ka thianpa chu ka mit mei zeuh a. Chhungkaw nu ber chuan. A tuar thiam lo hle hian ka hria. Zan lam thil thleng chu. Chiang taka sawi thei awm lo mah se, chhuat laia puan dum a khuh ruang chuan thil awm dah pho a lang chiang hle a. Ka hriatna bengah chuan phuba. Tih chu a rawn ri nawn chhen a. Thlarau khawvel atanga lo kal a, rapthlak taka. Mi nunna hial a lak tak si ah chuan chiang taka hriat tum chuan kar tam liam hma chuan ka kal leh a, chhungpui nu ber ni ngei tur nen chuan Hmatawna thu in thil lo thlen dan chu inthiam lo taka zawt pahin ka tawng thlamuan ve luam lai chuan tukverh kawngka lu chunga fiah loh ruai a thil lo inziak mek chuan ka mit a la hle mai a. Chu thil inziak chu a lian tulh tulh a, mit khap kar dan lekah chuan a bo leh ta mai a. Hetih lai hian ka thianpa leh chhungpuinu chu an titi sap sap a. An kiangah awm ve reng mah ila, an thusawi chu ka hre tam lo hle. Kan lenna nu chu a han in chut hraih hraih a, khua vang kal lai an sawi ang. Bah nak hian kan chhiat tawh zan kha eng zan nge nih pawh ka hre chhuak zo tawh lo. Khami zan khan kan nau piancham kan lawm sak a, a thiante sawm ve in kan ri nak nak a. Naupang thil tih a nih avangin rei meng lovin an ṭin thuai a, rei vak lovah chuan keini pawh chu kan mu ve nghal mai a. Kan mut hnu lawk chuan Mama pawh chu a lo haw ve nghalin a rawn rui hle leh nghal a, a mutna lamah chuan lutin muhil nghal mai turah ngaiin kei pawh chu ka muhil zui ve nghal a. An tlangval mutna lam chu an han melh zauh a, zan dar khat vel lai a nih tawh ka ring. Chhuat laia thil ri dawt thawm chuan min ti harh a. A zung tur tlupa lah ka ngai mai a, a han chawl leh dat a. Ka ngaih chu a that chiah lo avang chuan ngaihven tumin ka tho a, inchhung lah chu a thim em em mai leh nghal a. A mutna pindan zawn chu ka dap kual ka dap kual a, ka harh chhuak thut a. A electric chu ka han ti eng a, chutih lai chuan mama pindanah chuan rum ri hrawk hrawk chu ka hria a. Pindan kawngkhar chu ka sawi vak vak a, mahse chhung lamah chuan a inkalh tlat. A unaute kaihthawh tum chuan ka tlan let leh a, anni lah chu tih harh rual lovin an lo mu nghet em em vek mai a. Chutih lai chuan thli lah chu a thaw fur fur reng a, inchhungah hian eng emawni hi a thlawk kual puat puat reng bawk. Ka mang an em avang chuan ka che tuar tuar reng a, pindan lehlama thil ri hrawk hrawk chu hre reng mah ila ka che sawn ngam tawh bawk si lo. Vawi leh khatah thil ri thuai chu ka hria a, chutih rual chuan ka fapa chu thisen kai nuaih hian kan awmna lamah chuan tu emawni hian a rawn theh phei lawp mai a, engmah hmuh tur awm si lo hian pindan kawngkhar chu a rawn inkhar leh thuai a, ka hlauh em avang chuan chiang taka hriat ka nei lova, a chang leh ka thi dang a. Ka han harh chhuah leh meuh chuan naupang ho chu thutthlengah hian tui em em hian an lo hnar bawrh bawrh hlawm a, inchhung lah chu thisen hian a lo khat nuaih a. Ka fapa chhuat laia thisen nena mu kawih nuaih ka en reng lai chuan tukverh darthlalang chu a rawn keh chuai a, darthlalang keh kar atang chuan eng emawni hian inchhung lam chu a rawn zen lut ve mek a, ka che tuar tuar a. Ka harh zui chu a ni leh nghal ta mai a. Ka sawi tak ang khan ka thi dang ngunin mumal pawh ka nei lo ka tih kha. Ka han har leh lai chuan. Chhuat laia ka fapa engmah hre lova let reng chu mi pakhat meng rang rup mai hian a lo pawm kang mek a. Lehlamah chuan zo em em a chawi lutin khumah a han paih thuai ri chu ka hre zui a. Ka hlauh em avang chuan thawm chhe te pawh ka nei ngam tawh si lo. Pindan chhung chu a ri tuar tuar reng a, a chang leh nui ri uar uar leh phun nuah nuah thawm te ka hre bawk a, enge a sawi chu ka hre lo. Ka ngaihruat leh zel din thu mai ni se tha tur. A tih pah chuan a han insut leh hraih a. Chutia pindana nui ri uar uar leh phun nuah nuah thawm ka hriat a reh rual chuan inchhunga chhum ni awm tak zam chuai chuai pawh chu a reh ve nghal duak a. Thli erawh chak tak takin kawmthlang kawngpui dung zui khuan a la ri fua fua reng a. Ka ṭe thawmah chuan ṭhenawm te an lo tlan khawm a. A tih pah chuan pindan lamah chuan a tlan lut daih a. Keini ṭhian dun pawh chu kan hawi hai ve ta hle mai. Chu zan ṭih bai awm tak chu. Hla takah chuan hau huk chu hual reuh raih raih reng a. Upa ten thlamang laiin hau huk a hram ngai lo an tih thin hre mah ila, hau huk chu a hram miau si. Zeldin thu hla nen chuan ka mikhual chu ka vil ran a. Tunge tih leh khawi lam atanga lo kal nge tih hriat theih a ni rih tlat lo. Ka thiam tawka ka sawngbawl hnu chuan a lo pangngai ve ta deuh a. Ka mikhual chuan ram hla tak atangin ka lo kal a. A hmelah chuan a la hlauh hmel hle mai a, a han khuh khurh khurh a. Motor khalh thin ka ni a, nimin tlai khan he lam pan hian ka rawn inkhalh chhuak a. Tluangila chuan ka thim chhiat pawh ka ring lo, ka rilru ka thlak thut a, tuipui lam pumpelh atang khuan ka lo tlan a, kawng te a that loh em avangin ka hmanhmawh thei lo nen. Khua lo luh thuai thuai chak tawh nak a laiin ka motor lah chu a thi tlat mai a, theihtawp a ka han siam ngial pawhin a nung thei tlat si lo. Ngaw chhung ngang a ni a, khua lah chu a thim em em mai si. Ka tih ngaihna hre lo chuan motor chu hnutchhiah in ke in ka rawn kal a, mahse thui pawh ka la kal hman lo. Ram chin te ka hriat loh em avang chuan motor ka dahna lamah bawk chuan ka kir leh a. Motor a riah mai chu tha a ka hriat avang chuan ka han thu mu a, zan chu a rei tulh tulh a, sava hram leh zawng riak khawm ni awm tak tak te chu hriat peih a thu a ni mai. Zan thim tham mah ni se thawm a tam em avang chuan muthilh a har hle mai a, ka tih ngaihna hre lo chuan thim tham hnuaiah chuan mau ro te fawm khawmin Mei eng nena chulai hmuna thut tlaivar chu nuam deuh a ka rin avang chuan ka dap kual zel a. Chutih lai te chuan ka piah lawk te chu a ri rum rum reng a. Ka thil lak khawm te chu motor lamah chuan kengin mei chu ka han nun thiam loh takah chuan fai fukin hla te ka sa kual vel a. Zan chu tum tawi dan ka ngaihtuah a ni. Mei engah chuan sana chu ka han bih a, khawvar a hnaih tawh avang chuan ka lawm hle mai a. Chutia ka fai fuk e ka tih lai chuan ka bul vela sava riak te chu an che leh hlut thin a. Mahni chauh mah ni ila eng emaw zawng tak chuan a khawhar thlak loh hle a ka hriat laiin vawi leh khatah ka mei ai lai chu eng emaw ni hian a rawn vawm darh chhuai mai a. Ka thut hmun atang chuan ka tho zawk a, ka phu chiang teh asin. Thing tum hrim hrim chu ka hlau a ni hran lo. Chutih lai chuan ka kiang lawkah chuan pachang nui uar uar ri chu a la awm reng a. A zana zana rampa leilenga chuti taka han nui vak vak mai chu a rap awm ka ti em avang chuan ka thutna ngaiah chuan ka thu ran a. Vawi leh khatah kawng chhak lam atang chuan enge a nih chiah ka hre lo. A taksa ni awm tak de neuh neuh kawngpuiah chuan a rawn zuang thla zauh a, chiang takin enge a nih hre lo mah ila, a hmaa nui uar uar leh phun nuah nuah thawm ni ngeia ka hriat kha a nih ka ring. Chu thil rap awm tak chuan pen khat pawn min lo hnaih tawh lo se ka ti hle mai a, ramhuai ni ngeia ka hriat chu a inher vut a, kawngthlang chu a thlir vung vung a. Zawi muang chuan a vak thla hruak hruak a, tichuan nui ri uar uar leh thla ai ni awm tak thawm chu ka hre zui a, chu thawm ri rap awm tak pawh chu a zawi tual tual a, rei lo te ah chuan ka hre pha ta lo. Chutichuan ka theih tawp a hmanhmawh takin chulai hmun chu chhuahsan tum chuan kawngpuiah hian ka lo tlan chiam a, Englaiin nge i hnen ka lo thlen pawh ka hre lo, a ti charh charh a. Kei erawh ka ngawi reng a, ka suangtuahna erawh a vak thui hle mai. Ngawpui ṭih baiawm tak chu khawvel ram zau zawk a han thlir chuan thil mak tak tak chanchin hriat tur a awm fo ṭhin. Vawi khat pawh kan zin vahna lamah putar pakhat hian a thil tawn a sawi a, chu putar chu Mi sawm vel tur a thusawi chu kan ngaithla thap hlawm a, hetiang hian a sawi. Indopui pahnihna Mizo tena Japan rallen kan tih mai lai hun khan Kumpinu sipaiah ka tang ve a, sipai lam hi ka tuina zawng tak a nih avang chuan nuam pawh ka ti hle mai a. Mahse indo thut thei reng kan nih avang chuan nunna tan pawh a hlauhawm tih hre reng mai ila. Ka tui em avang chuan ka lut ta kha a ni a. Ka sipai tan dawn lai chuan nu leh pa then rual tha te chuan kal lo turin min thlem chiam nain ka tang lui kha a ni a. Indopui pahnihna hma lam kha chuan sipai tang duh lusei zingah an tam lo hle nain Ka chak tlat avang chuan kei chu ka tang ta kha a ni a, a chang chuan inchhir rum rum chang te pawh ka nei ve tho. Dik tak chuan hetih lai hian khawvel a ral muang lo em em mai nen indo chu tan a han ni zui mai reng a. Hriat lawk loh hian chawpchilh tak hian hla tak takah te kan insuan chhuak leh lawng lawng zel mai a. Tum khat chu kan hotuten khawchhak lamah chuan min tir thut a, a zan a zan chuan kan insiam sung sung a, khawchhak lam ramri dep chu kan pan a ni ta nghal mai a. Hetih lai hian ram chu a ral muang lovin boruak chu a rit hle mai a, motor ah chuan kan thu ngawi thuap a, a kha tawk chuan silai han puak thawr thawr ri chu hriat tur a awm reng mai. Zan boruak chu a thiang kuk nain kan awm erawh a nuam lo tlang hle mai a, kan ngaihtuahna theuh chu kawmin engtikah nge ka hun a lo thlen ve ang tih chu kan ngaihtuah theuh niin ka hria. Zan khat chu kema kan awm chu hmelma ho chuan min rawn bei thut mai a, keini lam pawh chuan nasa takin kan bei let ve a, a tawn tawn chuan kan tlu zawih zawih mai a. Kan inkahna hmun lah chu ramri dep ngawpui chhah mup mai hi a ni leh nghal a. Hmelma mai bakah a hmun hma hi a nuam lovin thawm mak tak tak hriat tur a awm reng nen. Mi thenkhat sawiah phei chuan he ngawpuia lut nungdam a chhuak an awm ngai lova, thil harsa tak a ni. Thil mak pui pui rap awm tak tak te a tam em em a, an ti a. Awih tur nge awih lo tur tih chu ka hre chuang lo. Chulai hmun chu han thlir mai chuan a danglamna teh vak ka hre lo nain thing leh mau te erawh belh chian chuan leilung pian tir ata tumah la tawh chet ngai reng reng loh hmel erawh an pu chu kan hai bik lo. Chu ngawpui chu a chhah em avang chuan a thim deuh mup reng mai bakah leilung te chu a hnawng deuh churh reng nen. Chung thing lian pui pui te chuan zung sei tak tak leh lian pui pui te neiin hla tak takah chuan an invaw kai hlawm a. Chu chu hmelma ho te pawn hriain ṭan chhan leh behchhanah hman tumin helai hun hi an rawn thlang ni ngei tur a ni. Chu putar chu a hawi vulh vulh a, a khuh leh khurh khurh thin. Uangpui chang suh ila. Ka vanglai leh that lai chuan mahni tawkah tha te ka nei ve in kan battalion pawh ka ti hming tha ve in lawmman te ka dawng ve zeuh zeuh thin a. Hemi tum pawh hian keimah ah hotute beiseina pawh a sang ve hle in ka hria. Kan inkah vak zan pawhin hma ka hruai a, ka thih phah thelh nghe nghe. Tute emaw chuan at huai vangah min chan mai thei mahse a dik lo. Kei leh ka ram tan ka bei a ni zawk. Dik tak chuan mi huaisen te hian tuar fo mah se, mi dawih zep te an him reng bik lo a ni lawm ni? A han ti bauh a. Ngawpui chhunga insai ngang kan ni a, zan chu a thimin aimithlawn an tih chu nep te a ni mai a. Tumah mah chuan kenna kah chhuah ngam chi a ni si lo va, mahni thiante kah palh pawh hlauhawm tak a ni. Chhum lo chat lova zan khua thak mai. Han inkah chu a na mai lo teh asin. Engawpui atang hian damin kan khaw chhuak angem tih leh engtikah nge ka hun a lo thlen ve ang emaw hmelma ten min man angem zawhna vek a ni mai. Inkah hai chawlh lai lawk a ni ber ang chu kan han nei ve leh lawk thin a. Chu hun rei lo teh chhung chuan kan theih ang angin hliam tuar leh ram tana nun hlan ta te chu kan han buaipui thuai thuai a. Ruang lah sengkhawm rual a nih loh avangin anmahni ka hmangaih a ni tih lantir nan thing kawkalh chu an tlukna bulah chuan ka dah zel a. He ngawpui ṭih baiawm tak hi hmelma mai ni lo, thil dang eng emaw a tam ka tih tawh kha. Ngawpui chhung chu pulhri inthla a zar mai ni lovin ngawpui vengtu ṭih baiawm tak chuan a uap ve reng nen. Zanah te chuan ngaw chhung khawk rum rum khawp hian. Au ruai ruai leh inko luah luah thawm hriat tur a awm reng mai bawk nen unau hmelhai hun lai velah hian. Kem bul lawka thing lianpui mai chu a rawn pum nghin luih luih mai a, kem atang chuan kan thlir thup a, kan pute mang ang lah chuan an biak hlatna chuan hmunpui lam chu an lo be reng bawk nen. Thing buk che luai luai kan thlir reng lai chuan ramhuai a nih dawn hi kan ti mai a, chu thing buk lerah chuan palian em em mai hi a lo ding chhuak zuah mai. Ring tak chuan a han au vak mai a. Ngaw chhung chu a thang khawk kual vel rum rum mai. Chutia hmuhnawm thlir a kan thlir thuap. lai chuan kan awmna lam chu a rawn pan phei ta mai a. Kan hlau hle aniang kan ṭe teng tung a, mahni silai chuh ṭheuh tura thupek kan han dawng a, ka silai chu ka han chuh ve mai dawn a, a lo bo daih mai a. Sipai danah chuan mahni ralthuam chu tih bo thiang a ni lo. Rang taka ka hmuh vat a ngai a ni. Kem atang chuan ka pen chhuak a, ngawpui chu a thim em em mai a, ka rahna tur tak ngial pawh ka hmu hlei thei tawh lo. Engtia tih tur nge tih ngaihtuah chung zelin ka hma lam chu ka ar khaw thim dai mawp mawp zel a. A chang leh ka ding a, a chang leh ka tlu bawk a. Mahni a tluk hlum mai pawh ka hlau tawh lo. Ka mitthla ah chuan chhungte leh thiante hmel chu an lo lang a. Mahse ka silai hmu lova kir leh chu. Ka tan a thiang si lo. Engtia rei nge tih leh eng fako a hla nge ka thlen tawh a, chu thihna hlim kawr ruamah chuan hun ka hman tawh pawh hriat ka duh hek lo. Ka mitthla ah chuan ka silai chu inkau sa thlapin ka hmu a, ka han tin vang vang a, kan ram tan leh kan nun khawchhuah nan kan lei do hmelma te chu ka han sai thal thak thak tak a. Mahse chutih laia ka dinhmun erawh chuan chutiang ni lovin thihna kawr ruama min hruai luttu a ni miau si. Thimtham hnuaiah chuan pen khat ka han pen leh a, Natua rum ri chu ka hre nain ka tan beisei tur a awm tawh lo avangin ri lo chhuahna lam ni a ka hria chu theihtawp a fimkhurin ka pan a. Chutah han thawri leh hrawk thin chu ka hre leh a. Chu zan chu a thim em avang chuan ka hma a ruang let mek pawh chu ka hmu thei der si lo. Ka thu a, ri lo chhuahna lai ni a ka hriat chu a dap chuan ka dap ta a. Kan mi leh sa nge a nih hmelma tih kan hriat mai loh avang chuan aw ka nei ngam si lo. Ka tan beisei tur awm tawh lo mahse Hmelma kut a thih ngawt chu ka duh chuang lo. Chutia thim tham hnuaia eng mi nge tih pawh hre lo. Hmuh tuma ka dap ka dap lai te chuan thla ai ri ni awm tak chu a thang khawk ruai ruai reng a. Kil tin kil tang atang chuan mit sang tam takin min en thuap mahse mak ka ti hauh lovang. Ka zawn ber ka silai chu ka mitthla ah chuan lunghlu tha mi angin eng phat mahse Khatih hun lai kha chuan hlutna reng nei lovin ka tan thang hlauhawm ber a ni si. Ka chhuahsan tak lam chu ka hawi let a, riva reng awm lovin mithi khua ang maiin a reh thuap a. Ka innghahna chu ropui lo teh mahse ka ngai ropui lui tlat a. Ka thil zawn lah chu ka dap fu hlei thei tlat si lo. A ni lo lam te ka dap a nih ka ring hman hial a. Thawk leh khatah sakei ni awm tak hi a rawn ha hum chiam a, chu ngawpui chu a thang khawk kual ruih ruih a. Chutah rum dat dat ri chu ka han hre leh a. Chu ri chu bo tawh lo va. Hmuh ngei tum chuan ri lo chhuahna lam chu ka mitthla chuan ka chhinchhiah a, ka awmna hnung lam pen sawm vel niin ka hria a. Ka kal pelh tawh lamah chuan let lahin ka indap leh tawk tawk a. Hmelma an nih leh nih loh lam ka ngaihtuah tawh lo. Thawm dimna nei lo lek chuan ka bawk vak a, khuh ri leh rum ri mai pawh chu ka tan khawn var tha ber a ni tawh. Thim hle mah se, eng emaw ti ti chuan ka hnaih ve zel a, eng emaw ber chu nei ila, chuti teh hrep a buai tur chu ka ni lo. Hliampui tuar ni ngeia ka hriat chu a lo tawng vai mawlh mawlh a. Chu zan rap thlak tak hnuaiah chuan tunge a nih tih chu ka hai hauh lo. Kaw bawh rawk rawk a thawm dim lam reng ka ngaihtuah tawh lo. A tlukna bul vel chu kan dap a, vanneih thlak takin a rawksai chu ka dap fuh hlauh a, tui leh torch light chu ka phawrh thuai a. Ni khaw hre lova kan major let reng chu ka chhut chilh ran a. Keimah mai ka nih tawh loh avang chuan chhanchhuah ngei tum chuan ka bei a, ka lawm hle mai. Chhunah te kha chuan amah hriat reng nan tiin cross ka phun kha a ni si a. Ka hun hman lai mek chu ka ngaihtuah zawk a. Indona field a han zuan luh meuh chu rapthlak hle in ka hria. Kem chhung hun chep tak kara ram tana nun hlantu te thlah ngawi renga kan din kha. A la rei lo hle nain ka mitthla ah chuan an lo lang zawk zawk a. Kan major thi tawh nia kan ngaih kiangah chuan ka thu ran a. He ngawpui thim tak hnuaiah hian chhun leh zanin danglamna reng a nei lo emaw tih tur hianin a thim a, kan Major lah chu a tawng vai bial bial reng a, min boral san mai ang tih pawh ka hlau hle mai. Nungdama ka chhan chhuah ngai si. Zan chu a rei duh hle mai a. Ka kianga hliampui tuar mu reng tih loh chu. Ka tan beisei tur avangin a thih leh damah mawh ka inphurh tir hle mai a. Thimtham hnuaiah chuan camp lama hruai hawn chak mah ila, ka kal dan leh sul hnu pawh ka hre tawh si lo. Khatih lai kha chuan dam khawchhuah reng ka inbeisei bik lo. Chu thihna thlazar hnuaia Major nena hun kan han hman zan zet kha chuan ngaihtuahna mumal neih a har teh asin. He ngawpui hnuaiah hian chhun leh zanin danglamna teh chiam a nei lo ka ti tak nain zan thim mup ai chuan chhun en lai na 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 chu a zia tho zawk. Khua chu a var har ka ti hle nain a hlat chu ka ring tawh lo. Ka mihliam enkawl pawh chu a zia ve deuh aniang. Tui chu a rawn lam ve a. Tui pek pah chuan ka be mawlh mawlh reng a. Mak ti tak chuan min han dap a. I aw chu a ni si a maw? Khawi laiah nge kan awm? Harsa ti tak chuan a rawn ti a. Ka hre bik mai lo tih pah chuan tui chu ka han tulh bawrh bawrh a. Mang an thlak tak zet a ni. He ngawpui kan chhuahsan dawn zan chuan ngaihtuahna chu a vak nasa hle mai a. Zing takah chuan ka tho va, thiante thlan chu ka tlawh kual dan dan a. An thlan bulah chuan ṭhingṭhiin ka phun sep sep zel a. Chutih lai chuan kan Major khan min lo zui ve lo niin. Hnung lam atang chuan i Pathian chuan malsawm che rawh se a lo ti sap a. Ka inher a, kan pu chu salute ka han pe a. Midang ten min lo nghahna lamah chuan kan kir ve leh ta a ni. Sipai ka tan chhung hian ka nun atan thil ropui tak tak ka hlawh chhuakin khawvel tharah ka kai a ni ngawt mai. Hun harsa leh hreawm tak te dai thin mah ila, hun nuam leh hlimawm tak te han tawn chang hian ka phu loh chawimawina te ka dawn ve leh thin avangin hun ral ti leh hreawm ka tawrh te kha ka tan parthi leh chawimawina lal khuma an lo chan leh thin avang hian kei chuan sipai nun chan hi a nuam ka tiin hlawkna hlir ni hian ka hria. Eng hna pawh thawk ila tuina leh tumruhna tak tak nen lo chuan beidawnna min thlentu mai a ni. Entir nan, dikna, rinawmna, felna leh hmangaihna te neih loh phei chuan huaisen pawh a huaisen theih loh. Mi huaisen ni tur chuan dikna leh rinawmna neih hmasak a ngai a. Mi hip thei tak ni tur lahin felna leh hmangaihna nei mi nih a ngai a. Mi kawm nuam leh rual pawl thiam kan tih fo thin te pawh hi eng dang vang mah a ni bik lo. Mi inngaitlawm thei te an ni fo thin. Mi dik lo leh rinawm lo an huaisen thei tak tak ngai lo ang hian mi chapo leh mi aa ten tumah an hipin rual an kawm thei tak tak ngai lo. Heng zawng zawng hi sipai atanga ka hlawh chhuah niin ka tan chuan sipai tan chu finna kailawn tha ber niin ka hria. I hmalam hun lo la awm zel tur atan pawh heng ka thusawi mawl te te hi vawng tlat ula, mang an leh buaina atang pawn a chhan chhuak ve ngei che u in ka ring tlat a ni. Mi dik leh rinawmna nana chu mi berh te pawh ni se mi ten an zah a, mi fel leh inngaitlawm mi chu mi lian leh ropui pawh ni se mi ten an ngainain fak leh chawimawina duhawm ber an pe thin a tih te chu ka hre chhuak uai uai a. Kan Zoram khawvel pawh hian a mamawh hle in ka hria a ni. Awle, duh tawk leh phawt mai ang aw. Ngaithla tu te Muttui mang tha leh vek u le.